Nemesio Oseguera Cervantes El Mencho hi Mexico-a drugs cartel hlauhawm ber pawl Jalisco New Generation Cartel, CJNG, dintu leh hruaitu a ni a. Amah El Mencho hi police hna lo thawk ve hrep tawh niin khawvel pumpuia ruihhlo a bik takin fentanyl leh meth leh cocaine tawlh lartu lian ber pawl a ni a. US sorkar chuan amah mantu hnenah dollar million 15 lawmman pek a lo tiam tawh hial a. Kum 2009 a CJNG din tirh hian member zat chiah hi hriat a har hle a. A chhan chu Milenio Cartel leh Sinaloa Cartel hnuai atanga rawn ding chhuak an ni a. A tirah chuan El Mencho hian mi tlem te Eric Valencia leh Martin Arzola Ortega te nen bul an tan a. An din tir hian Los Mata Zetas, Zeta Killer, tih hming hi an hming thin a ni a. Kum 2011ah khan Veracruz-ah member 35 velin an hmelma Zetas mi 35 an thah thu an puang a. Hei hi an chet hmasak berna a ni nghe nghe. Hetianga CJNG hi reilote chhunga Mexico ram pumpui deuh thaw an thunun hman chhan chu an kalphung a danglam bik vang a ni a. An inrelna pawh bawlna pawh a fel faiin an uluk hle a. El Mencho nupui unaupa Abigail Mencho bialnu pakhat chu an rinhlel avangin an en thla reng a. A bialnu hnaih taktu mi pakhat chu sipai te hian February ni 20, 2026 khan an hmu a. He pa hian El Mencho bialnu chu Tapalpa, Jalisco-a resource pakhatah a hruai a. US sorkar CIA leh FBI te chuan Predator drones hmangin Tapalpa hmun chu an vil a, an thli thlai ta reng a. El Mencho a awm ngei tih finfiahna thlalak leh information pawimawh tak tak te chu Mexico sorkar hnenah an pe a. Tichuan, February ni 21 khan a bialnu chu kha hmun atanga a rawn chhuak leh kha. El Mencho chu a la awm reng tih sipai ten an hre thei a. A tuk lawk February ni 22 zing hma takah sipai te chuan beihpui an thlak ta a ni. He hna hi Mexican Defence Ministry leh US Intelligence te thawk ho hlawhtlinna liau liau a ni a. El Mencho thahna tura sipai te beihpui thlak dan leh inkahna thleng kha a rap thlak hle a. February ni 22 khawvar hma khan Mexican Special Force, National Guard leh Air Force te chuan Tapalpa a El Mencho awmna in chu an hual tan a. Sipai te an hnaih rualin El Mencho naute chuan hmun hrang hrang atangin an lo kap ve nghal a. He inkahna hi darkar nga zet a awh nia sawi a ni. Mexican sipaite hian thlawhna leh helicopter paruk zet an hmang a, cartel lam hian rocket launcher hmangin sipaite helicopter pakhat an kap fuh bawk. Mahse, chu helicopter chu a bul hnai army base-ah a tum luih a ngai hial ta a ni. Inkahna a nasat tak hnuah El Mencho leh a bodyguard tlemte chu an inhnung lam hnimpik karah an tlanchhia a, mahse sipaite chuan an um zui zel a, chu hmunah chuan inkap lehin El Mencho hi an kap fuh ta a, a bodyguard te nen hliam na tak an tuar a, sipai te chuan damdawi in panpui tumin helicopter in an phur chhuak a, mahse kawng lakah a thi ta a ni. CNN leh news dang ten a tarlan danin a tawmna inah khan take out of container te, tui bottle ruak te leh amah vengtu ralthuam tam tak hmuh a ni bawk. He operation ah hian cartel member paruk Bawr vel an thi tel bawk a, sipai pawh pathum velin hliam an tuar a ni. El Mencho a thih hnu hian a hote hi an thinrim hle a, Mexico ram pumpui deuh thawhah buaina nasa tak an siam zui nghal a. Cartel member te chuan motor lian, truck leh bus te manin kawngpui laiah an hal khu hluah hluah a, khawpui luhna leh chhuahna kawng an ping vek bawk. State 20 chuangah kawngpui hmun 250 chuangah road block an siam a, Guadalajara leh Puerto Vallarta airport te chu a him lo avangin flight tam tak an cancel phah a ni. Tharum thawhna a nasat avangin airport chhungah mipui leh khualzin te an tlanchhia a, himna zawngin an phi cheng hlawm mai bawk. He beihpui thlakna leh a dawt leh tharum thawhna ah hian sipai National Guard 25 chuang an thi a, mi 70 chuang man an ni bawk. He buaina avang hian school leh college te chu khar vek an ni a, football match hrang hrang, mipa leh hmeichhe league te pawh tharum thawhna a nasat avangin tih tawp vek a ni a. Puerto Vallarta beach ah he khualzin. Te an awm laiin a bul hnai khawpuia in an halna mei khu dum tak tak an hmu thei hial a ni. He tharum thawhna hi El Mencho a thih hnu lawka thleng a ni a. Mexico sorkar chuan ram pumah red alarm puangin sipai a tam thei ang ber a tir nghal bawk a ni. El Mencho thawh thih hnu hian CJNG hruaitu thar tunah hian US-ah thiam loh chantir a nih tawh avangin lung inah a tang mek a, hruaitu nihna a chelh rih a rem lo thung. Audius Flores Silva, El Jardinero pawh hi hruaitu lian, regional leader, a ni a. US sorkarin an zawn nasat State Department zingah a tel a, El Chapo nen hian thuneihna inchuhin an inbeih an hlau hle a ni. US sorkarin El Mencho zawnna leh beihna ah hian an inrawlh thuk hle a. Sawi tak angin US intelligence agencies CIA leh FBI te chuan drone leh satellite hmangin El Mencho tawmna hmun hi an lo thli thlaipui reng a. Mexican sipaite hnenah hian an thil hmuh te hi an hlan thin a. The Guardian tarlan danin a awmna tak hriatna ah hian US thiamna hi a pawimawh hle ni awm tak a ni. US Drugs Enforcement Administration, DEA, te chuan CJNG cartel sum leh pai te tih Chak loh nan leh an network tihchhiat nan Operation Project Python ang chi beihpui nasa takin an lo thlak tawh a. El Mencho-a thah a nih hnu hian US Ambassador to Mexico leh US official te chuan Mexico sorkar leh a sipaite huaisenna chu fak awm an tih thu leh He thihna hi ruihhlo beihna a thlawpna nasa tak a nih thu an sawi a. US sorkar hian CGNG cartel hi an ram tana hlauhawm ber pawl an nih avangin an inrawlh lo thei lo a ni. El Mencho hruai tak cartel member zat chiah hi hriat har hle mah se, US intelligence leh ruihhlo chhui thiamte chuan CGNG hian Khawvel pumah member 2000 atanga 4,500 sanga vel an neih an ring a. US Drugs Enforcement Administration, DEA, te tarlan danin Mexico ram chhung state 32 zinga state 28 ah hmun an khuar a. Anni ho hi sipai ang hialin ralthuam an ngahin an nei tha hle a ni. Drone bomb thlak thei te leh motor lian silai kah tlang theih loh te leh rocket launcher te thlengin an nei a. Mexico ram chauh ni lo, khawmualpui paruk, America, Europe, Asia, Africa leh Australia ah te an inzar phar a. DEA report thar berah chuan khawvel pumah associates leh member rinhlelh sipai hman chi ralthuam tak tak, rocket kah theihna te leh caliber 50 sniper rifle te leh helicopter leh Armoured truck kah tlang theih chi leh lens mine thlengin an nei a, kum 2015 khan sipai helicopter pawh RPG hmangin an lo kap thla tawh hial a nih kha. Tun hnai khan drone hi beihpui thlak nan an hmang nasa hle a, drone ah hian C-four explosive emaw granade emaw thiat thiatin khawl hmangin hmun hla atangin an control a, an hmelma te leh sipai te an bei thin a ni. Security analyst te tarlan danin Hei hi an sipai thiamna thar a ni bawk. Truck lian tak tak te hi silai kah tlang thei loh hmangin an thuam a, chungah chuan machine gun lian tak tak an vua leh a, sipai motor ang chi ah an siam danglam thin a. An zingah hian sipai bang leh sipai hna atanga tlanchhia te chu an kar telah hian an thawk thin a. Chung mite chuan sipai training leh ralthuam hmuh dan kawng an hriat avangin cartel te hi an chak phah hle a ni. Elmen chuan naute hian heng ralthuam te hi an hman thiam em avangin Mexican sipaite tan pawh beih an harsa hle a. He inbeihna kal mekah hian Elmen chaw leh a pawlte avanga nunna chan zat pawh hi chhut thiam a har chho sawt ta viau mai. Elmen chaw thui thih hnu ni hnih thum chhung khan Mexico ram hrang hranga inbeihna leh tharum thawhnaah khan mi tam tak an thi tawh a. Tun thleng phei chuan mithi an la pun belh zel a ni. CJNG leh cartel dangte inbeihna thar drugs war avang hian Mexico-ah kum tin mi 30,000 chuang an thi chiah a. El Mencho hian kum 10 chuang thuneihna a chelh chhung khan mi sang tam tak thihnaah mawh a phur a. Thihna bakah hian CJNG ho hian mi tam tak an lo ru bo thin a. Mexico sorkar report-ah chuan mi nuaihkhat chuang chu khawiah nge an awm tih hriat lovin an bo mek a. Chung zinga tam tak chu CJNG nena inzawmna nei an ni bawk. Hruaitu nihna inchuha cartel chhung leh pawl dangte inbeihna leh phei chuan thi leh hliam hi an pun belh nasa viau tura ngaih a ni a. El Mencho leh a pawlte hi an nun rawnna leh an hmelma te laka hremna an pek dan avanga hlauhawm ber an ni tel bawk. An hmelma te emaw an laka hel tute emaw chu thatin mipuite tana hmuh hrehawm takin an lo kheng bet thin a. Human Rights Watch report ah chuan Hei hi mipui leh sorkar nawrna atana an hman thiam tak a ni bawk. An hmelma te an nghaisa lai emaw, ralthuam nena sorkar an vo lai thlalak leh video te chu social media ah an theh darh thin a. Hei hian psychological warfare hmangin mipuite zingah hlauhna a thlen nasa hle a ni. An mitha te ruang chu Hriat loh tura tihbo nan chemical leh acid hmangin an ti tui ral thin a, hei hian chhungte tan ruang hmuh tur a awm loh avangin rilru natna thuk tak a thlen thin a ni. Anmahni cartel member thar te chu killer tak tak an nih theih nan an training camp ah an hmelma te thah dan tur te an zirtir thin a, he hmunah hian nunrawnna thil engkim zirtir vek an ni bawk. Mexico hmun hrang hrangah hian CJNG ho inphum rukna hmun hmuhchhuah a ni fo a, kum tin hmun pakhat chauh atang pawhin ruang tam tak sorkarin a hmuhchhuah belh ziah a. Hetianga nunrawnna an hman nasat avang hian El Mencho hi The Public Enemy Number One tiin US sorkar pawhin a lo sawi tawh hial a ni. CJNG hi an Mahni an chak em avang leh hmun hrang hranga gang te tak te te kha anmahni thlawp tura an siam thiam avang hian an pung chak hle a. Tunah chuan member tam ti ngai lova, hei hi an danpui kalh a nih avangin President Sheinbaum pawhin US sipai luh hi chu ngaihtuah chhin pawh a ni lo a ni tiin a lo sawi tawh a ni. He operation neih dawn hian US chuan an hmanraw changkang hmangin El Mencho awmna chhui nan leh an thuthar hriatna pawimawh tak chu Mexico sipaite hnenah an pe thung a. Kha operation lai khan US-ah Donald Trump-a'n hmun hrang hrangah sipaite kah hlum tura luh a tum thu a sawi avangin Mexico hian a ram zalenna humhalh tlatin training-ah chauh kan thawk ho ang a, operation-ah erawh chuan kan sipai chauh kan hmang ang tiin a dinna a saw nghet sauh sauh a nih kha. Kum 2026 June-ah Mexico hian FIFA World Cup a thlen ve dawn avangin he buaina hian khualzin leh infiam mite himna a ti buai ang tih sorkar chuan a hlau hle a. FIFA President Gianni Infantino chuan Mexico sorkar lakah rinna pumhlum kan nei tiin a sawi chhuak a. World Cup chu ruahman lawk ang thlapin Mexico-ah neih a la ni dawn tih a ti chiang a. June ni 11 2026 hian Mexico City-a Estadio Azteca-ah a hawnna hi neih tur a ni a. He mi atan hian a hmun ngeiah enfiah turin FIFA chuan Mexico-ah palai a tir dawn a. Chuta an enfiah tur ber chu host city pathum, Mexico City, Monterrey leh Guadalajara-a fan-te leh team-te himna leh tluang taka an veiva theih dan tur te a ni a. He hmun hi El Mencho thihna hmun nen a inhnaih avangin He khawpui hi enfiah ngun zual a ni a, amaherawh chu Jalisco Governor chuan World Cup sawn chhuah tumna a awm lo tiin a sawi thung. Tunah hian World Cup chu sawn a ni lo chungin Guadalajara-a neih tur Diving World Cup match chu himna avangin tihtawp a ni thung a, Mexico-a football match thenkhat chu buaina avangin sawn hlat a ni thung bawk. FIFA hian an dan hnuaiah himna a awm lo a nih chuan match te sawn chhuah theihna dan an nei a, mahse tunah hian chu chu hman an la tum lo thung. Mexico President Claudia Sheinbaum chuan World Cup hi lawmna ropui tak a ni dawn a, hlauhthawn tur a awm lo tiin khawvel hmaah a rawn sawi chhuak ta a ni.